Ngay thatu te chibai le vek ole voina kan case ngai thak tur hi case dang lambik tak ni in case rang kan ngai thak to te a chuan apoi khoi tu te le ator tu te cheng taka tarlan thin an ni a ma se case tam taka ero kan rin lok lo le kan be se lo ang tak taka thlengta ti po atam hle ome tun chuma kan case ngai thak tur po hi hetiang lam case ni in me che pakha chuan ti du da soisak le musit kum inge muzat ator to nuwa atlin tabik lawa engtin nge achet in clear ho te ang kan case en ho tur hi Sri Lanka rama thil thleng ni in Sri Lanka hi Asia khomwal puya betle India ram nen po a in sereng khopa hnai ani a tin he rama hian me chengai nep na ala lianin ti du da na chisang sang ala hlwar ba ka Asia khomwal puya bi khian me chhati tin mun hi athalo shim shim maya mi thiam tin an chu dan chuan mei chia kumsom panga atanga kumsom nga chin za a somthum pathum la hian ti du da na chisang sang ingtin emosong takin an tok angin an soya chu mai ba ka kumsang ni som pasari khan mei chia sing ni lai te chu an ko pui ti emo midang ko ta chang emo a thi an ni a hei wang hian Asia khomwal pui hi mei chia hetianga thina tamber ani pha hial ni in an soibok ti chuan tun chuma kan khei soitur po hi hetiang lam tho hi ni in kan khis kan chana tur chu Australia lamdai kumsang ni som pali kuma kan let angai don ani Australia thanglama khote takte pakhat Gerald tona cheng mi che pakhat kumsom thum pathum mi chuan jun somni pali jing lamda rukle achan veya emergency number 000 chu a call chung chung maya chuta call lo la tu chuan thil om dan te a han zo don chuan amaron call tu chu a o atang chuan a chapti hairwal ani lo a hlau thon zia po a hriat maya he me chia emergency number ron call tu hi Dr. Chamari lian e chini in kumsang ni som pakhata Sri Lanka atanga apasal Dr. Nidendra athu korola ne na ron pim an ni nge he mi te pani chongchang hi hanje blokila Dr. pani te hi kumsang ni pakwa in tong khani in anin ton la hian Colombo No Teaching Hospital Sri Lanka an thok ve ve a anin ton tir hian anin hmangai ngal ti ila kan sui so lawang Ninendra hi mi pazaile fil em ni in hei wang hian an pani in kar po acha em renga ma se kumnga aliam nu chuan anin kara thil a thleng tatlat mai thil serious tak chamiri in emergency number a call pa hial na chan chu Australia an om lai hian a thleng tatlat mai le chamari in police tam a call na chuan enge thil thleng an han zota a ani chuan engma sha to lo thole chanpui amamo thoba ka soimi alawa ti chuan an chena chuan police chu wa thleng watin an in an valu chuan in chung an thil mu chu an rin lok lo le an be se lo tak ani tlat mai in chunga chuan police chuan chamari chu sitting room chhuat kom kil taka alo thu chu ba mu in akorli ataksa ti chuan thisen alo kai hnuang mai boka chu vele police chuan wa pan hnai watin thil thlendan te an han zo chuan engma sha to lo thu lo soya ma se police chu an ngai a thalo hle thung ti chuan anin chung hmun dang chu daple in chutia an kalkwal na lama chuan an bedroom mi pakhat mu an va muta a ma se an va kal hnaya a chung an han lo chuan chu mishing chu adam ni in an she theilo chu room chu thisenin a khati la kan sui sol om love ceiling le bangvela chuan thisen lo kai hnuang in chu ba ka khuma po thisen a kai na satle ba ka khuma mu chu lukhama ain khu awangin tungi ani an she thei mai lova police ten lukham an han lak son chuan mishing chu lo langin chu pa chu kumsom thum palimi chamari pasal Dr. Nirendra a alo ni reng maya hengba ka hian police ten in an dap zel na a Dinendra a thana na tol thatu in a man nge yarin muchak bokin chu chu ke se khatli achan vela ya ret tu bawa thisen kai hnuang chu ani a ti chuan police ten Dinendra ruang omdan vel an han en fia chuan amutlaya thani nge nan sia a tin anin chunga pon lama tanga luruk na om engma mu ani lo ba ka thil engma po abolawa anin chungla engma khoi chiat om lo bok nen police chuan case chui chana tur pakhat che ani ta in chu chu chamari an sitting room ma mang ang taka lo thu chu ani a ma se he mi chia hian a pasal du tak chu he tianga rap thak hian a that don nim ni
chamari hian apasal adu tak anga mi in an hriat hi lo thate reng po ni se engwangin nge athil ti so chu khu bo mai lawa police telam a phone da yang le hei hian police ril ru po ati boy ve phiana amai ro chu hetianga thil thleng hi hmu tur om ve fo thinin apoi khoi tu te na police phone na bum an tum na hi a om ve chawka hei hi rindan tlang lon bera chuan chamari hian idea thadang anei lawanga tlan boin omzia anei arin lo awang ani arin ombera mase enge achan engwangin nge hetiang thelrap thlak tak hi a thlen le police lamin thu an han zo fiala in chamari chuan apasal dinendra achu athangin asoi mi lawa chuba ka athat lo ani ti po asoi chuang heklo engma asya to lo thu chaw soin himizana thil thleng chu asya to lo thu bak soi tur ani si lo chu mai ba ka thil thlen ma le zana a laptop khupa apasal bula mutura akal thleng bak engma asya to lo thu asoya tin asya le chun chu apasal ruang bula lo ding rengin apasal thi a mu vele amang ang chuan police a call top kha ani a mase police chuan fin fi ana nei thato ka in ngain chamari chu tol tha thu boy zuni somni paro kumsa ni som pali khan an ortir ta a amai ro chu chamari po chuan kot lama khin le tumin kotin ma alak ma chuan thu ziak a thelu ta chuta chuan ami mal chanchin he thil thlenna chan ni thei om ang chu kot po hian ngai ben be se ati ani ber chamari chuan hunjai tak chung mu sitle ti du da a to thin thole chu chuan a chet na arin lok lo le atum lawa a chet ve thei thu a soi tatlat maya hei ba ka hian hitiang ang hi ati non le lo tur thu te soi chang halin athil ti na chan chu a thiam lo hol huala angai lawa mase kotin he thi na thlenga hian amo phurtu iniem ti a zo chuan ani chuan pui a khoi lo thu a soi tlat thung si chamari chuan tol thatua in ngai lovin ani chuan mu sit le endong tora hunjai tak chung se om taka ti du da a ain ngaya tin anun chu mi patme chiana konga te in chung kho saka te sum le pai le ari rolama po apasal chuan a control vek thu te a soibok ani ti chuan trail lo hun chawin heti la hian Australia mi puitam tak na chuan he khis mak le rap thlak tak mi pakhatin hliam thuk tak ator na le pakhat thi pha hial na chu an ngai ven hlom hle maya mitam tak chuan chamari chu demin awan doi wangin pasal a thlang fu lo ani maya mase tol han tha pha em chu a chena ve ma ma tian oma amai ro chu kongdanga thlir tu om ve bokin ani chuan hetianga in ti du da na hian mi mal nun a khoina satba ka chamari hian apasal thune na chu a hlau ber ani ve thei awangin kalbosan al chuan ti boral chu a chi zokin a hria anyang ti ring anom boka chuti lain chamari che dan chu mitam tak chuan mak an ti viau lo mai theya mase ro rela dik zok a thlen the na na ti tur ati masalo zok nia rin thei chu ani thung chuti rwal chuan apoi khoi tu berin ati lai shimia lawa ain soimia wangin hei hi thudik ani chuan om ve thomai engthil chunge dik berang le tral chung kar thumlai an han boi pui no chuan dinendra le chamari te chanchen chu an phor chuak ne hle a mase kotin ro rel an chan chhozel hnuwa ero chamari chan chu a tha chhozok tatlat mai mi puite chuan in chunga ti du da na te chu an lo she fo to a mase chamari khesa hi chuan thil chu ana sa le hlwar zong hlirin a thleng tatlat mai kan soita kang khan chamari hian ko thlak mai ba ka ril ruti na sak tuarin mi patmi chhe na rong kai mai ba ka sum le pailama hial po endong na alo tok alo ni a heng a har sana te hi abul theang berin kan sri chandon ani atir bera chuan Sri Lanka a an chen lai atanga ni dei to in anin ngai zon tir atang hian dinendra hian chamari chu alo kop thina chu chamari chuan hri chhuakin hetiang thil thleng hi voi khat mai ni lo voi tam tak ani ringot maya mase atira chamari chuan angai dam zela amai ro chu apasal hian asim the chong se lo he mai ba ka dinendra hian chamari hna hian angai zong te ne na 6 an man dan te po shil hial thinin chu chon chamari ril ru chu atike som ani bera a hmangai le adu chuan koprengin dotla voi tam tak ashil boka chu thil aning lu tok chu kumsa ni som kum khan avoi khatna atan chamari chuan anun na lak atum ta hiala ma se dinendra chuan lo chan man hlovin hemi tum hian dinendra chuan thu tiamin voi khat ma midang akop le to lo tur thu ashila chu wang chaw chuan chamari chuan apum le thei sha mani ome
ti chuan hemi kum sang ni som pali kum top lam hian chamari chuan Dinendra hna chuan a unaw nu in pasal ane tur thote asoya chu vele Dinendra chuan chamari chu nupuya ne tan asom ta chot maya hemi tum hian Dinendra chuan aril ru athak le ma a thutluk na siam wat tura shil nge in a topa chamari chuan a hmangai em awangin Dinendra som na chu apom ta ani amai ro chu hetia ani nei na hian a thalam zong a in boina na sa zo ka anuklu ta tlat mai ani nei hun alo thleng don tia Dinendra chuan chamari chu a thian de som a phal ve ta reng lo maya chamari nu le paten mi som nga lai an lo som ti a shat nu phei chuan a thin arim hle a ma se in nei ta thowin ro pui taka hun po man ani a chamari tan chuan hun chin chhia tlak tak po ni ma se ani nei na chuan anin kar ati chhezwal tlat thung honeymoon te mangin chenaya te an kala ma se an honeymoon lai hian thilmak le ten om tak tak thlengin Dinendra chuan anupui nei thar hna chuan an riana KS som arot lat maya amai ro chu anupuin adulo emawangin atilui biak talo hengba ka hian honeymoon an zo hnuwa an hole hian Dinendra hian chamari tan email account a siam saka ma se chu po chu a khoi ve a phalmia lo boka he mai hi alani lo Dinendra chuan anupui chu a doctor specialist na chu thlak tur te in ati thlave rok zela ma se certificate chu le poimo a ommiao silo awangin engwak chu ati thei bik lo alo ni a tin anin nei hnu hian Dinendra chuan abial na hluite chu an ina zanja ei turin anupui omlai ngei ti a asom fo ba ka chung asom tu nen chuan an ma ni be tum lama hun rei tak tak va khosak pui se in chung chu chamari hian atwar ngar maya chu mai ba ka Dinendra a Australia om chantir hian chamari hian ala zui lawa ani hi Sri Lanka lama azir lai la chunzomin hetia anom shan lai hian Dinendra chuan anupui number chu KS number angin alo the dar vela hi wang hian chamari chuan call le message tam tak don pha in azak em thin ani he mai hi alani lo Dinendra chuan anupui chu ni tin zandaruka video call nei pui se in hunrei tak tak chunga nei puya chamari in lekha azir ve du thu asoi pu in enga ma angai sak du mi alawa hi wang hian a exam na po a fel pha hial mai he thil hi kumsang ni som pakhat khani in hemi kum ve kum top lama hian chamari chuan Australia apan veta a amai ro chu hetia Australia an pahnia an chen dun hnu hian anin karbo rok chu a thalam a in a chelamin a bom hnem ta tol tola tum khat chu Dinendra an hna tho lain anupui nian chuan phone call in anin bia a hetia anin biak lai hian chamari chuan hme che pakhat kongpuya boy a hmu thole a chanpui zok tur thu a pasal chu shilin phone call po chu lola ti to pri lo turin ashila ma se chuti ashil chu Dinendra chu ron thin rimin va pui lo turin ashil chiama ma se athu oi lovin chamari chuan ava pui ta tho ani ome amai ro chu he thil thlen ni hian Dinendra chuan a hna aban hnuwa anupui chu kothlakin atu khuma ahnik tabura chu vele chamari chu na taka chuata tluk pha hialin chu po chu ladu tok lovin asoi sa chhun zom boka chamari in asoi dan chuan hemini atang hian a hlo to thule adu dan anga a om lo chuan asoi sakzel thu asoya chum khat phei chu thothei lo hial khopin asoi sa to ani ome hengba ka hian chamari in asoi dan chuan a pasal hian man ro sang a man thin thu soin a chang le an chauka a asiam na mangte chair mangte plate le a hmu theng ang mangte in asoi sa fowa tin a khub le a kiu te chu a chang le mangin na tak takin asoi sa a mani nopui nge mai hetiang taka soi sa du hi an omang ti po rin a har sa jok hial ome amai ro chu Dinendra chuan anupui chu atun hnoe da chu atum ber ni in anupui chu pon film en puya te asom fo boka chutianga a en ve du lo chuan kot athak mai zel si achang le me chedang amut pui tur te zontir thin bokin an mani ti ne na 6 month pui hialin ati luina sa theile a hengba ka hian chol mangin Sri Lanka a anjin tumin Dinendra chuan an ina me chedang hroilu tin anupui chu me che mu lai nge chuan kot athak ta hial maya he mai hi alani lo chamari hi mania na nei thok chok ve thawani a ma se Dinendra nen ani nei chung hian sumle paya zalen na pakhat ma anei lo thung chome leina tur po apasal hian apui sa he zian na sataka asoi hnuwa chaw apechina
ama mamo leina te phe chu dil chua asak thil hle ome amai ro chu hetia apasalin ati du da hun chung hian chamari hian deri lo ziak ve char charin chuta chuan apasalin asui sakdan le aril ru ana thin zia te aziaka chu dei chu ko ta chher chho ani nge tin he adairia hian apasal chu zote in sazu achai fiam ang ani thosoin athi hma lo chuan achai chhun zom arin tho soi hiala hengba ka hian anun chu be sei tur a om lo zia te apasal mitmeng a hmu atang ringot po a hlo to thu te aziaka chu mai ni lovin athu zia te chuan pathian hne na voi tam tak thi te dil hialin aboral chuan engtin emo a hadam arin thu atar lang til hiala aziana pakhat lia po tuipui zau taka wak vel le she om ti taka kal ngai na shilo ang maya ai ngai thu te aziak tel bok ani hetianga misol chu kalsan mai om po kan ti mai theya ma se voi tam tak chamari hian apasal hi kalsan alo tum to a ma se kalsan atuma piangin a thei thlot lo a chan po dinen ra hian avona sa chinin chutiang a kalsan chuan zon choa tha atum thu te a soi fowa heba ka hian a chung tu chuan an tor pha don thu te soi chinin chamari chuan apasal vona hian a hlo thon ber chu a una nu le a fa te soi sak atum na chu ani a chu mai ba ka aril ru chu dinendra hian a hni to imawangin chamari hian a chung te Sri Lanka omek ta chu apasal laka a chan himzo arin tlat lo wang ani ber ti chuan Victoria Kok in chunga ti du da na tok thin te chan pui tu pakhat chu police chuan interview in ani hi kotlama po ko ani a chuta chuan chamari chongchang chu soin hi tiang din hmuna omte hian anma ni ti du da tu te hi an hlo em thule chan pui na zondan po an thiam tok thin lo zia asoya tin hemia po hian chamari hi dinendra hian aril ru ahni veu thu soin anin ngai zon tir atangin dinendra hian chamari chu mangai om ang takin a en kola ma se zoi zoya ni tialin aril ru ahni nuwa athu hnuaya ada theita ti ina soibok heba ka hian chamari in apasal a chhosan lo na chan pakhat om theibok chu an nam ti dan phung wang ani a tum khat po chamari in chen atum tumin dinendra nu chuan in chen lo turin alongin chiama chuba ka chung te po mai za em wang te po ani ma na chamari chuan a theita thlot lo aloni a chu lo renga asia khomol puya cheng te hian hetianga ine na risel lo tak tak po hi chom nun zel hi kan ching hle maya adik tok lo le afil tok lo po in ne sham se an ti awanga thil thleng rap thlak tak tak soitur po aum tanwal ani dinendra che dan maksak tak pakhalia chuan anupui chu tlai lama anna atanga video call thinin chuta chuan chamari chu ain phel tir fowa chu mai chu du tok lavin moilo tak taka omtirin chung a video te chu internet a le midang hne na te alo thon kwal ta thina lo ni a hei hi a thian nai tak pakha di ba cha chuan chamari thil ton chu soi chwa sakin dinendra an anupui chu tlaya mai ni lo zinga ma tak taka te call tho thinin anre adun lo chang chuan a in video call pui thina chuta chuan moilo tak taka che tirin chu midang hne na amamo thleng kwal puina na a man thin thu asoya he mai ba ka dinendra chuan no pang 6 manglai le mishing ramsa ne na 6 an manglai chu a hmu du zong tak ni in heng chamari video te hi chutiang ang video nen chuan a thleng ta thina chu po chu a thleng hnuwa ama a en tamai no chuan anupui chu ti luina in a in pui thini in asoya tin dinendra hian me chetei rol te chu angai na huama an 6 video a chuan du tok mai lavin anupui hena chuan chutiang ang me chetei rol te chu betur le an ina chu ei tur ti in asom tira chu mai po chu la du tok lavin chamari chu a me cheron shwai ti ne na hur sol na man pui tura a shilba ka dinendra la sumle pai nei ve tak ani bok nen me chia hetianga man tur chu a hmai zela chutia anupui ne na a che dun tir hnuwa chuan amangi po atil ve thin ani de chuan kota chal nei ani lai chuan me che pakhat ming thop hian in pon nei bokin hetlei rol hi kumsom pasawi chau alani a ani soidan hian dinendra ti ina chuan zanre ei tura som ani fo thu soin chutia akal thinta ka chuan tum khat po dinendra chuan anupui ne na inbol dun tura ati thua soya chutia anin bol lai chu dinendra chuan no record ve thungin anin bol lai ti chuan chu me chha chu zo na che sang sang alo zota chumi pa chuan atak sa te chu a khoi thu le
a hnuwa an in bual chu a ron fin ve thu te a soi boka hei baka hian he hmeichhia hian a soi le chu Dinendra te nupa chuan camera an le saka chu baka an nupa chuan 6 man dan te an zertir thu a soi bok tin camera mai baka thomhno te pheikhok te le amamo ang chu chutia an bula akal thin chuan an le sak thu te a soi boka heng thu he hmeichhia in a soi lai hian chamari chuan lo ngai thlawe rengin poiti tak hian alo tap homa ma se chu hmeichhia chuan chamari chu ama chantu ani thu le apasal kha mi hla tak ani thu a soi bok ani ti chuan kotin finfiana chi sang sang a han ti chhuazel taka chuan tunge thiam lo ta jok ti hriat har ta tel tela thi pha hial zok kha thiam lo zokin aladam hi athiam tamai em niang in chunga ti du da na han ti maya kanri ruwa thil lo om angkha chamari khesa hi chuan adik vek lawa apasal hi aril ro lama acheng lo zok ani ber ma se hetiang ang khop hian Dinendra hi mirap thlak tak ni in anu puile midang ti boy tu ni ma se chamari khesa hi chuan thil mai theilo om ta thlat mai le chamari in apasal tu bowa a thalai vel khan hetiang boy na hi atok nai lo thlat ti chu ani a juni samni pathum kumsang ni som polit lai lam khan Dinendra le chamari te chu an ina in hnialin chuta chuan Dinendra chuan anu poi chu a hna atanga cholla turin asila hetia cholla tura ati na chan hi ama a hmeichhia kan soi tak tanen khan an pathuma jin thoben chu du in alo tum wang ani a ma se chamari chuan rim alati lo thu soi thungin hun engemaw chen anin hau hnuwa an muta a hemini vek hian Dinendra chuan a unau pa Sri Lanka om chu phone in alo bilok to ani ome ya chuan zan an mut hnu chuan chamari chuan an chauka a tu bo chu pala in apasal aril ro le ataksa na sataka hliam tu chu thok le khata alua chuta chor chor maya voi ni ai tlem lo achu ti a hliam atanga lang thein alu le a ngong vel tang chuan thisen na satakin alo choka heng thil then lai le hemini hian chamari hi kuthlak ani mi alawa ma se alu yartina an soi chu hemi tum hian kuthlak na chu tuar lo ma se voi engemaw zat alo tor to na chuan he thil ti tur hian a fui ni nan soya chu ba ka chutia tlailama anin hnial awang chuan apasal chuan atinat aring ani ti in an soibok hi ba ka hian chamari lo yar ta chuan chamari chuan athil ti lai le athil ti chu a hriat meu lo awangin shemna chu a tor thelo thuan soya he wang hian kota chuan psychiatrist pathum lai kovin chamari chunga thil thleng chu a hriat lai le aril ru a fim lo laya thil thleng thei ani dan te an soya ti chuan child lai kar thum chungin kota omte chuan chamari thil ton rap thlak zia chu shevekin Justice Stephen Hall a chuan Dinendra chu maninum sakduna awanga midang te tortir tu le zanga ni nei lawa apu hialani chamari chanchina alungai thlaklai tak chu chamari hian jela tan chu a hrilem lo tlat chu ani a achan po kum tam tak chung an mani in nge chu tan in hriom ber angmai ani awangin tan in chu a hlau shan lo alo ni a masiva nei thlak takin Dinendra thina chuan ko chuan chamari chu thiam lo achan tir lo hlawa amai ro chu midang rong taka soi sakawanga thiam lo changin kumni chung lung in tang turin achung thu chu rel sak ani a tin kumni hnuwa bel thei tura siam sak ni in he thu ko tin ati chhawla hian chamari hi thlasom pariat lai lo tang to a he hi ko chuan atan hun chunga arin lu sak nge nge ti chuan tan ina atan hnu hian thil tuina thar tongin limzi alama tuida phiana amana soidan chuan tan ina da ani khan aril ru anam jok tho soin chumi hmuna chuan ralmona lemzi amanga aril ru le taksa a chan tho soibok heti lai hian tleirol pakhat ko taron in lan po khan chamari chu ko taron tlo in anin mu vele an pahnia an tana satle thu te asoya ma se anu chuan chamari chu thlamuanin chamari chuan achunga thil thleng awanga poi ati thole ngaidam adil mulmul tho te asoya te chuan chamari chu an ko ta tanga tharukna bela chhuadilin wani thak takin phalsak anita a chuta tang chuan chamari chu ahma ai zonga zalen ta zokin lo thon tur le ven thon tur anei ta manglawa ma se boina zong zong ero alare vek law a medical license chu kumnga chung ren sakni in Australia sarkar chuan a visa chu an ti top sakba ka Sri Lanka lama le turin thu apiboka ma se hei hi Australia mi puide chuan tul tilavin kongte an zo mu ba ka
a thian ti le ama tan tu te chuan atan thei to pan chua chu mai ni lovin mi pui le lawyer tin le kha tam tak sarkar hne na anja sak boka heng thil ti awang hian wa nei thlak takin chamari chu a visa ti non sak le ni in Australia om chun zom phalsak ani le ta a chuti lain damdoi lama a thiam na chu la mang le theilo ma se chamari chuan anuna zalena tam tak nei bel angmaya hlimna nein thil hote le holam tak tak chami hlau thong mi alawa le te chu ati thei to thu asoya hengba ka hian an interview na a chamari chuan medical officer ni in chunga ti du da na te chu hrethiam hle ma se ato tho thu asoya chuwang chuan engtiang po in mi fing emo mi thiam tan emo po hetiang ang har sana hi abe tlat thei thu soin midang hrethiama an har sana te hrethiam tu an tam atol thu te a soilom lom ba ka ama anga boina le har sana tok an om ani pho chuan engtiklai po a chanpui adu reng thu a soibok ani